Ole tun tuma chuan Google chunga thuin ziak te hi mizo tongin engtin nge kan chiarang ti chung chang kan soyanga a chiar dan Google hianin Google Translate hianin ram rang rang tong le state rang rang tong te Google chunga hianin a bil lut tel zela chung zinga chuanin kan tong nge mai mizo tong po awm ve a lekha te kan thiam lovin English te po kan hrelo in kan chiar thiam lo ani mai theya kan chiar thiamanga a translate chua zung zung kha kan harsat te po ni mai theya amai ro chu tun tuma hian Google chunga thuin ziak hrim hrim news ani emo thil kan hriat du rang rang te kha olsam takin mizo tong nge ya chiar zung zung dan tun tuma hianin soi kan han tumanga olsam theyang berin soi kan tumanga tong English thiam tan po English han translate chu azung zung hi har khop ma mizo tong thiam telte anga ya amaro chu tiang tong let zung zung thei ang ma ya Google English thuin ziak te imani tong nge ya olsam taka chiar dan kha kan han zir hawanga amaro chu tle min mizo tong tia kan tong mizo tong a thu kan chiara kan ziak fi ang thip thepianin a translate dik thip thep phri lawa emi kong a hian kan mi thiam ten contribute ten nei an thobel zelanga a changthung tul tul tura po ngai la amai ro chu khamia wang khanin om zia bo vek ti na ni talowa translate theilo nei thoma sela atam zo ka ro hi chu kan hriat thiam thei vek turin na translate theya a ol sam to khop maya Google hi tunla jo kan mang tangkai to khop maya Google a enro te kan tia tiang khanin Google a hianin engkim mai hi oma kan zong to tila kan ti so lo nga engkim mai hi Google a hianin Google chunga hianin kan zonga kan en ani to tuang lai khovela chuanin chu ge mani tong nge mizo tong nge in eng te nge Google chunga thu te hi olsam takin kan chiar theyang ti kha kan en ho don ni chuan ei Chrome om ta chuni helai hianin Google search button kha om bok ta Chrome hi chu Google chunga mi azuk search na driver ang deuh khani mai ta helai Chrome kan lu hianin Google chunga mi yang kim mai kha azuk envek thei thota tam tak chuanin Chrome browser Google chunga mi kan zuk browse na ang ni chu browser hi chi hrang hrang oma tunma chuanin UC browser te po la re mem thin kha tunlai chuanin Chrome browser hi kan hmang deuh fur to a chuan helai lu po hianin ei Google chung vek ani to ta helai kan lu pon Google chung tho ai nang reng ta a browse na kha a hran ti na ni mai ta chuan eng lawa Chrome chung tia ka han lu che hianin Google ka han lu che hin helai Google ti loin zi ko ta helai hian hei Google News chi hrang hrang kha om ta heng hi eng tinge mizo toin kan chiarang chian Chrome Google chunga kan han lut ta chuan hei news kha ron om ta ni hetiang news te po hiang tin nge mizo toin kan chiarang ti chuan hei Redmi Note 13 series chung chang hi kan han lut lenga hei ti hian English in ron ziak ta ni hei hi eng tinge mizo toin kan chiarang kan ti chuanin helai a hian o kan click ta kil a chung lampang ding kil thum a hian kan tik ta a hian translate language ti a hianin lai hianin kan lut lenga
chuan hei more language a hian kan lut lenga more language a hian kan lut anga hei tu chuan hindi a awm sa ta lai hindi hian awm ta lai hian kan tik leng lai dot pathuma hian more language a kan lut anga lai hian hei kan scroll chawanga mizo ti kan jong don ni helai mizo ti chu lo awm ta lai hi mizo a hian kan select anga hei ti hian mizo tawngin ron ziak ta vek mai ni thil poimo tak tak ti te Redmi Note 13 series Amazon Flipkart chu India rama tlang zar hma hian awm ti fin fi ani atia lai hian mizo tawng tluang tlam pang ai dik thlap in alet lo ni mai thaya then hi chu amera chu a hriat thiam thei vek ani ol sam to mai he Google chunga mizo tonga thil chiar hi hei en thlav zelila mizo tong vekin awm ta ni chu helaya mizo tonga kan lu pianga ol sam taka mizo tonga kan chiar thei turin entinge automatic in aroin translate let theyang ti kha kan automatic in translate tur kan tile duni join helai hianin helai dot pa hian kan click lenga setting a hian kan lut don ni helai hian Google chung setting khai ta hian kan lut ta chuan hei helai language ti lom ta language a hian kan lut lenga chuan hei prefer language ai ta la hian hei la hin tong rang kha et thei ta hi mizo tong hi kan et venga helai chun tu chun loin et sa ta chuan heng hi kan duro chun hindi te kan duro chun kan remove denga hei English te pawh hi United States om to mizo tong hi kan da don ni chuan mizo hi advance a kan lut anga translate into language hi mizo a hian thlan le tur nia tura hian before nai chun mizo a in thlan sa wangin thlan non ngai to lo ta hei translate into this language a hianin hei helai hianin hei mizo ka da sa kai chuan ta hian kan lut anga la hian mizo kha thlan tur ni ta chuan hei mizo lo om ta chuan automatically translate this language ti hi lo om le ta ta pawh hian hei et na tur om ta ni et ta hian hei mizo hi kan thlang helai mizo hi amma sabera lo om lo ni pon heta m zone a khanin kan scroll thlanga thlan tur om ta la hian hei mizo hi kan thlang lenga hei mizo chu lo om ta ten khanin back chuk lela hei helai hi noi hi tian kan scroll chaw chuan a bota language ol sam dewa noi a thlan tur kha hei tian kan scroll thak chuan hei helai mizo a hian to hian English a om ta mizo tong heng hi kan share du chuan hei tia kan scroll thak zau khanin hei mizo lai hianin wa select mai tur ni ti hian hei mizo tong in lovin siak le ta vek mai ni hei hi kan back chuak vek anga atang hi kan enda chin don ni hei Reliance Jio launch ti hemi chungchang laptop Reliance Jio ina laptop an launch chungchang news si kan share do chuan la hi kan lut anga hei helai hi language hei ron pop up ta mizo hi kan select anga hei mizo toy ron ziak le ta vek mai ni hian Google chunga mi thu te khawal sam takin mani tong nge in a chiar zung thei to ni hei hi hralo tam tak kan lo mai theya a hria pawh kan awm mai theya chu kan han soi ni chela tian hei Mizoram news te pawh a rawn tar ni hei walk on rail connectivity rail chungchang kha rawn soi hei hi mizo tonga hei kan chiar le du chuanin hei helai hianin
achung kil ding lampang dot pathumalu khanin translate hei tikhan hei rel chungchang kha mizo tongin Mizoram Marsak State ram dang nena thunjom na turbai rabi sai rang rail project chu zo thue ni rinom tita itin chir thla ko vek theni tin kan thil du reng reng kha eta kan sars ta antirnan Samsung company chungchang vel hi kan sars taila Samsung top on sars taila chuan Samsung lai hin lut la taila hei helai hi ron pop up ta mizo tong a helai hin ti kan lut zeu nga mizo ti a khan hei tungkar chunga thil poi mo ber te tin mizo tong in chia turin om ta vek mani hei Samsung Galaxy Z Flip 5 te poi aman za te atanga tan ti te tikhan hei vai chuanin let vek lo ma sela om je thriat thei tur khanin en kim mai kha mizo tong in ron om ta vek mani ka kha Google chunga mizo tonga thu chiardan chungchang ni sela kan khathiam na chun video hingun takin en non nila khathiam lo tur om lo ni lo ti ve chin teu